Runmawi TV clear to te chibevek ole vanal chuang e kania Chanchinthar tlawmngai hrang amasa in chanchin langsar zwalte Aizawl-a Dinthar veng local council le tlawmngai pawl hrang ten vawiin khan an veng chhungah Ruihhlo do kawngzawh an huaihawt Ruihhlo tawlhrukna lianthama inhnamhnawih Henry Lalbiakzinga Chhundeng le thurualpuite taka hrem an phut Mizoram Police-in kalta singhnih somhnih palit chungin dan lova tawlhruk kuhva singhnih chuang an man Congress Party hruaituin Congress an sawrkar lo chuan India ram le mipui ten an tuar thin niin asoi tuna chanchin kim changzokin Aizawl-a Dinthar veng local council le tlawmngai pawl hrang ten vawiin khan an veng chungah Ruihhlo do kawngzawh an huaihawt Ruihhlo tawlhrukna lianthama inhnamhnawih Henry Lalbiakzinga Chhundeng le thurualpuite taka hrem an phut Ruihhlo do kawngzawh tel Dinthar veng khutlang mipui te hian Ruihhlo le azwar tu te an duh lo zia te an aupuia resolution siamin an pom bawk Dinthar veng khutlang mipuin voina resolution an pom tak chu ram le hnam hmelma nun na swat tu heroin hong zali somli Henry Lalbiakzinga Chhundeng apa armal soma Dinthar veng mansak ani hi lom kan ti a phu tok hremna pengei turin thunei tu te kan phut tlatani Ruihhlo do na konga theitop chua Dinthar veng khutlang in ma kan lak renglaya Ruihhlo tawlhrukna lianthama Dinthar veng mi alo inhnamhnawih hi poi kan ti in kan dem tak zetani Dinthar venga Ruihhlo le azwar tu te tan hmun awm lo ti voin hian kan puang non le e zule Ruihhlo chi hrang zwar tu te tan Dinthar venga hmun awm lo ti kan puanga khutlangin inlung rualin na sazokin kan do zelang ti te ani Ruihhlo heroin hong zali somli thubuaya inhnamhnawih pu March ni som panga singhnih somhnih panga aman Henry Lalbiakzinga Chhundeng Dinthar veng Aizawl te ina hian April ni kwa singhnih somhnih le panga zan khan Dinthar veng branch YMA tu te kalin YMA member fi le chiat ni fan pekirin khotlangin an ensan thuan puanga hemizan hian Dinthar veng thalai thinrim tak chu Henry Lalbiakzinga te in tuala hian an pungkhom nge ani Nizan April ni som singhnih somhnih le pangazan khan Henry Lalbiakzinga te in tuala Dinthar veng thalai tam tak pungkhom le in an khotlang hruai tu te le tlawmngai pawl te hmalak na an du khop lo thu te le Henry Lalbiakzinga Chhundeng chu Dinthar veng timual pho tu ani ti in an veng chunga omatan an du lo thu te an aupui le bok ani March ni som pali singhnih somhnih le panga khanzo khothar police in heroin hong zali somni twal chung reta cheng vaibel che som pali noi khat singkwa sangruk manhu an mana hemi chuina kal zela March ni som panga singhnih somhnih panga khan Aizawl-a sumdong lian tak nia soi Henry Lalbiakzinga Chhundeng kumsom thum le pali Dinthar veng Aizawl le laltluang zela kumsomhnih pariat te chu Aizawl-a man an ni a he thila inhnamhnawih pu te hi jaila da me kan ni a he thubuai ngong kal zela hian kulikon branch YMA le ramhlun north branch YMA te chuan an venga Henry Lalbiakzinga te dor chu khar turin an lo ti to bok Mizoram Police-in kalta singhnih somhnih palit chungin dan lova tawlhruk kuhva singhnih chuang an man kalta singhnih somhnih palit chung khan Mizoram Police-in dan lova tawlhruk kuhva singhnih zaruk somli le panga kejinwai som pathum singriat zahnih somli pariat an man Mizoram State Legislative Assembly Pakwana chutkhom voilina zo taka eptu member thurualbial tu puke laldong liana zo na zeka chanchi a channa home minister puke sabdangan he thu hi atar langa nikum chunga dan lova tawlhruk kuhva man te chutwal chung reta cheng vaibel che somhnih nuai som pani singriat sangruk zali vela chuta nei thu in a chang bok nikum chunga Mizoram Police-in dan lova tawlhruk kuhva nei tu te thubuai siamsak an ni le ni lo le mi engzat nge thubuai siamsak an ni zo na chu Home Minister chuan regular case pathum siamani thu le abak chong chu custom preventive force dan anga hmalak tura hlan chhona ni thu in a changa thubuai te chu North Vanlai Phai Police Station Aizawl Police Station le Pongkon Police Station a pakhat cheu zialu ani thu a chan ani Congress Party hruaituin Congress an sawrkar lo chuan India ram le mipui ten an tuar thin ni in asoi Congress Party hruaitu Dr. A. Chilakumaran Congress an sawrkar lo chuan India ram le mipui ten an tuar thin ni in asoya ram le mipui te chanchuak turin Congress an sawrkar le angai ni in asoi Congress Bhavan Aizawl-a Congress Party Friday political session voin a neya he thui Dr. A. Chilakumar chuan asoya
Congress chuan ram mipui te rongbol hi kan mo phurna a kan ngai ati All India Congress Committee AICC atanga Mizoram Viltu MP hlui Dr A Chilakumar chuan Congress Party chu Mizoram remna le muana thlentu UT le state din huna hlangkai tu anni thu soin voina ralmong taka inom thei chan hi Congress Party ani atia Mizoram masona atana poimo airport college school hydel project te ba ka masona rural zongjong deu tho chu Congress Party in adin ni in asoi Dr A Chilakumar chuan Chanchinthar ten an shephak lova Mizorama in tam tak di in ani lai khan Congress Party sawrkar chuan rangwa chung ko singtel kan pe a NLP po chung ko nuai khatle singhnih chuangin andong atia Congress chuan anin tiam na te antilo tling chin ni asoin mani loka kan chakna Karnataka le Telangana a po kanin tiam na te kan ti hlot tling mek ti in Mizoram po NLP kan semang kan ti a kan sem mai ani ati MNF in an sawrkar ma in chung ko tin hne na cheng noi thum sem anin tiam thu soin an sem ta em ati a ZPM in so thing cheng somnga le anin tiama minimum support price pack anin tiama an leita em ZPM in minimum support price pack antum an pek theilo hi Congress Party chuan centrala kan sawrkar chuan pek kan tiamani atibok Dr A Chilakumar chuan India rama minority antam thu soin Mizoram po hi rampum ngai to in minority inni India chimtop Kanyakumari chuak kania Kaomna district a chuan Christian Hindu le Muslim te kan in nei pola kanin en sang lem lo ti in BJP a sawrkar changin rampuma in chen na politics an kalpuita ni asoin poyati thu asoya heng in chendar na te titop tur hian Congress kan sawrkar le angai atibok ani Mizorama jail shanga tangmek Mizorama jail tang mipa sangkhajali somli parukle meichia za somsari pakhat anom mek Legislative Assembly pakwana chutkhom voi lina neizo taka eptu member thorang bial tu pu aro mingliana zona ziaka chanchi a channa Home Minister puke sap dangan he thu hi atar langa jail tang zat hi kumin February ni som pariata din mun ani thu asoi eptu member longtlai west bial tu pusingun lian chungan jail tang te antana son tur an omin ason na sen so tum tu tura zo na chu Home Minister chuan jail tang son an omin convict anni chuan Directorate of Prisons in asen so atum chin thule lir theile police guard escort ero Mizoram Police-in antum thung ti atar langa thubuai ngai to alai under child prisoner UTP ani chuan asen so zongjong Police-in antum thung chin ni in atar langbok ZPM chalain smuggler telaka mitsiai velo ZPM sawrkar hnuaia Ruihhlo tol tu te an chep so thle ni in an soi ZPM chalai chuan excise le police te kut phwar ani to lo ni asoin lom omanti thu an soya ZPM sawrkar hnuwa police le excise ten dan lova bungrot tawlhruk damdoi le dan phallo thanem tak an man to thu soin sawrkar masalama dan phallo tawlhruk te po an chep so thle ni in an soi tun hnaya heroin number 4 hongzali somli man ani chungchanga ZPM chalai chuan mani hlok na du awanga kan mizo chalai te thisen manga eizong tu kan mizo pui ngei kan ne hi poi kan ti hle a shemna na thei ang ber pe ngei turin kan sawrkar hi kan be sebok anti a Ruihhlo eizong te chu ram le hnam mel ma anni thu soin man anni chuan shemna na thei ang ber pek anni thei na tura sawrkar po pui anin huam reng ti an soibok ZPM chalai chuan Excise and Narcotics Department changtu Minister pulalhing lova mar le athopuiten chaktaka ma an lak na zara Ruihhlo tawlhrutu teman chhuwa animek zel ni asoin hei hian sawrkar langtlang le chaktak smuggler telaka mitsiai velo le sawrkar na thokte kut phwar ani lo zia ati chiang hlea kan ngai antibok MZP Rangvamol branch in voin khan an veng chunga zirna ina lemzia ka in elna an buat saya he in elna hi zirna ti thupui manga nei ni in zirna ka inhoi manro chi sang manga lemzia kin zirlai te chu anin el ani lemzia ka in elna hi hlom sang primary middle high school le achung lamte a then ni in naupang te lemziak chu in le khabu publiship and book cafe chaltlangin endikin anlo zor sakdo ni in rangvamwal MZP hruaitu te chuan an soi rangvamwala zirlai telemzia ka in elna result hi mei ni hnih sanghnih somhnih panga zirtop ni
Chanchinthar khata puan turarwa man ania result puan le lo man semna hun hi Aizawl SP Purex Zarzolian avan chong chuan a man puido ni in rangvamual MZP te chuan an soibok MNF Party Advisor Rajya Sabha MP ni Bok Puke Vanal Venan Mizoram Assembly Budget Session a Chief Minister Pulaldu Oman UCC chungchanga Ruihhlo asoi ni in asoi he thu hi voina MNF Party chung in khoma Puke Vanal Vena chuan asoya UCC hi anti lai po khan adona saber kan ni puduan ati kha Parliament House sa UCC kan la soi ho ngai mi alo ati a kan ayo a umten Ando si lova vote an pe ni in kan shia ati te khadot hulhual ania UCC bill hi parliamenta putlu alaningai lova vote lak alaningai lo ti in he thui hi ama po in pudu achon alo soito a arukin anti a mizo mipui te minron lo alo tito Puke Vanal Vena chuan atibok tunhaya foreign achanga Mizorama kaltummi somvel chu deli achanga thonkir anni thu soin hengte hi nikuma pudu oma thu soiwangani Puke Vanal Vena chuan ati a ramdanga kan mizo unaw tetan Mizoram lo lu harsa to ti in Mizoram Lok Sabha MP nen po harsa na tok te an pui chin thu asoi Rajya Sabha MP chuan pudu akhan UK le US achanga local te Barmarama training pek ani thu te achente page so Ukraine indona a tel angte in asoyani kha hewang hian Mizoram ronlu tum kan unaw ten harsa na antok na sa hle kan ram kan hamta na ke kan lo pen chin na pudu a hian poya khoi poi hle ani atibok Chanchinthar charti top ma in Chanchinthar sarswal clear ho lokang Aizawl-a Dinthar veng local council le tlawmngai pawl hrang ten vawiin khan an veng chhungah Ruihhlo do kawngzawh an huaihawt Ruihhlo tawlhrukna lianthama inhnamhnawih Henry Lalbiakzinga Chhundeng le thurualpuite na taka hrem an phut Mizoram Police-in kalta singhnih somhnih palit chhungin dan lova tawlhruk kuhva singhnih chuang an man Congress Party hruaituin Congress an sawrkar lo chuan India ram le mipui ten an tuar thin ni in asoi Katizong kha Chanchinthar kan puan thei te chu ani